tunchuma kan crime story ngai thlak tur hi tleirol pakhat a hnathawk na cafe chenga a chin hriat lova bauta dai mai chanchin ania he case hi Sweden rama top case niin a hunlai hian alar vet hleya he tleirol bawzong hian mipui tam tak arampum huapin an buaya an changrual boka mase a topa chuan chanchin du lo le run thlak tak main mi zong zong chu aron deng ta ni Lisa home hi kumsang kanzakwa sumkwa pariat February ni saria alo pianga Swedish drama Korean faklo half day khwa apianga ni anule patibaka a u meichia alei zonu tenen ancheng hawa meiche du tak nien a hlim thei hleya a har wang hle bokani high school kalai chang tuin Australia kala architecture lamzir chu adu fau china anule pati zinna azui fawa ramshang shang po atlo hnem hle atle rol chwa tira chang tuin na atho thei om to ka zong renga part time na thokin a pocket money tur chu athok chuak ve reng chen kumsang hi sompanga ni pui ma deuh khan Lisa hi kumsom pasare mi ni ve tuin part time na ringot lau deuh na pa ngai ve tak mai cafe pakhata a mu ve hlawa an chene ina changin minute somni tlan ve lani a tho tira changa kar khat vel chu apa in a thla mai china a mai ro chu apa puin boipui tur anga ve tho wangin a thla man reng ta silawa ti chuan lisai tan chuan apa chuan scooter akal na tur chu a le saka a scooter thar nei chu alom leya apa ti waizel ngai lovin ama in na akal thei to dona mase apa hian scooter ale saknu po hian kar khatvel chu karin hnungla machangin alaveng chena a chan po Lisa hian driving experience ala nei mi ala wangania apa hian afanu hi angai tua taxi ti chu a chiang hleni heti hian junior kleng chu apa hian azoi ta chena Lisa hi kar topa na athok china weekday sa hi chuan school akal china wangin athok lem lawa juni saria chuan apa hian ama in akal tir vengam towa hemni hian Lisa nule pare chuan a hnathawna watluin tu chhun eipuya Lisa chu an nga ka alo wai leya dor tu an lo tam hle boka mase tu chhun ei tu chuan hun relo te hun ol anei awangin anule pare chu ai pui da thawa anei zo hnuah chuan anule pate po chuan an ho san vele maya zanlam daruk le mine somni pathuma chuan Lisa chuan apa chu teksin a ho thei to thu achela chumi hnu lok mini thung vela chuan apa chuan Lisa phone call adonga apik ngala mase maktak main tuma aron chong lawa ari tlok tloka Lisa oreng reng chu sia to rom lawani apa chuan phone apik chuan thom eng mate chu a shenge ya mase Lisa chuan adel fu palimo a khol fu palani aring maya karing khari te achia a Lisa e aron chong silawa chuan a khol palanga apa chu a khol ti shilovin a chian tenen anin thla felvel me kani chu Lisa pa chuan a ringani phone chu da to pa Lisa e in lo thlen hun chu alo ngak renga hunaliam zela mase Lisa mel reng chu aron lang thei box silawa darkar khataliama Lisa mel mutur ala chuang lo anule pate chu anjil ro amangang chan to a an fanuban hun anan chu chuan aron thlen a hun to reng se Lisa chu ama chewa na a avoi khat kalna ni wangin anule pate hian an ngai twa zwal hle ni voi taman khol hnuah apik thei tak silawa chuan apa chuan kar cha be la yen kunga tal anin to thei mai be sein Lisa hnathawna lam chu apan ta a cafe chu awatleng ta hiala afano chu konga atok box silo cafe kot awatlen chuan cafe garage Lisa scooter in park a mungala scooter awa mu chuan atho huaya an boile si dewanga cafe ya ala omani aring ta dewa ma se cafe chu alore vekto tuma an lo to lawani Lisa scooter chuan a cha bile a helmet alo la oma cha bi phei chu alawin vua vek mai apa in
cha biom dan te a mu chuan a ngai chu a tha zan tu lo chuti mek lain lisai nuin cafe nei tu nu chu a khola a fanu omna china zota anei tu nu la chuan lisai chin chu a lo shi ho lova cafe nei tu nu chuan daruk vela ka staff te ho ka khola anin khar to don thu min lo shila an ho ngal vek tura ka ngai mai sin a lo tia ani po hian lisa chu angai tua wangin cafe lama chuan arin khal thleng ve thuaya aron kalpain cafe bul naya a chian te pali ngot aron som boka lisai chanchin ngai ven pui turin anni hau chu amarim shat na in aron pun ve to pani cafe nei tu nu le a chian te baka lisai nu le pa le chuan cafe chung le a che vel te chu an han zunga ma se lisai reng chu mu tur om chuang lo an be sina top nei chu lisa chuan a scooter chu a khal ngam che lawanga basalanga inlam alo panjang ani ma na tin lisai nu le a u de chu bus station a kalin bus lan dan vel te chu an wangai vena bus station an thlen chuan a thok tu te an han zo hnuah lisa chuan basala lauti an shia a chuta ze chuan ti ngai na an shia to lo wangin police station a mibo report an siak lut ta ni police te hna report an thelu meu hi chuan zandar som alo ri to a khwa po a thim to hleya police te chuan an report don bo zui ngalin lisai scooter te po an enfia ngala lisai cha bi lawin wa fel at maile helmet khum mai theya kalsan ani dana hian inruk bona lamani an ring dewa ma se hetiang mishing inruk bona hi sweden a hian chia tura tamlo hleya lisai de chene khwa anga ngat phe hi chuan hetiang swaswal na hi an shengai manglawani police chu ui sathiam nen thok chhuak rupin lisai na thona veng le an na thona le anin kar chu an zong ta tuk maya in tina kalin chanchin an ngai ven boka lisai chiante an na thok pui te le skula chiante chuan a chanchin an shiat vele an chianu zon mu tumin ma an la ve ngal boka information pe chhuakin anin shil dar zela lisai chin shiatumin an mani chawa chuan an boi nga sap maya police te chuan lisai bau thu chu wantlang mi pui ma tho chan ni alawin her chwa vele an puang zar ta a mi pui te chan pui na le tho pui na te po an dil ngal bukani hemini ya vek hian cafe omna pia maya chekin a thok pa pakhat chuan a chekin kuta bike an khala kutkor an bunang hi chara to chhuina a thil changkai ani pal pai se yin police te hna chuan a ron report ngala lisai nu le pa ri chu kutkor mu tiran neya kutkor chu lisai ta nge ani tho an soi ngala lisai kutkor chu chulaya alo omdana chuan inruk bona case ani rinna alian tel telani lisai bo thu chu sweden rampuma chuan athang chhuaka mi pui tam takin an zonga helicopter te nei lam chuan lisai zon na thonia thole nia chuan police te chuan call tam takan donga volunteer te chuan cafe changa yer sa vel chawa la chuan thilan chara an thil chhar chu phone case receipt le smartphone screen ke ni police te chuan lisai ta ani ringin chulai mun chu uluk zokin an ma ni ngein an table ta a ti chuan smartphone ke them dang te chu an chhar bela lisai ID le receipt dang enga maza an mu bel pokani lisa chu uruk baw ngei ani an ti to a police te chuan chu lo chu rin tur an she to lawani thil thlang chu an rin ain a serious mail an ti boka lisai chanchin chuan mitam taka diral khela sweden ram mi puide chu kutlera le kongpuya an pum khoma lisai zong turin anin sem dar bokani sweden rama local professional te thil bole mi bozon konga mithiam bik te po an ronin volunteer boka lisai bozon na hi sweden history a chuan mi pui volunteer an tamper na an ti hiala me che pakhat hian thil shiat aron nei hlau maya lisai boni ma cha khan jogging ti yin konga chuna tlana chuta atlan lai chuan mi pa pakhat hian kar ngengin alo bia a ko engemo a ming po a shiat ngai me alo omna mun chu alo zo ta ni ome a shiat lo thosuin kalsan maya tum chuan chupa chuan a kar chunga luta
Google Map manga akal do na kwa chu zonpui turin asom deuh tlata ni ome mase chu pa chong du dan chu mak ati em wangin atlan san dai tho asuyani hei baka hian me cha chuan ama lo be tu chu a main lisai thona cafe ep chia om chekina manrua siam cha a thok thinia sha tho soya chekina chuan chu pa mel chu muchin tlata in shatna anei tho asuyani cafe a lisai tho pui me che pakhat chuan atira angai thu taklo thil aron sei ve boka lisai boni chhun lama khan an cafe ep chia om chekina hnathawk niom tak mi pa pani hian an cafe chu aron thlirin tho a sei ve ta a an boy sia mi chi sang sang lu chhuana ani wangin an mi chu an len ve satlia angaya mase hetia lisai an bota ka chuan a thil mu chu nu chuina tan a changkai be sein aron soi chuak ve ya atuk ni lai ni a chuan lisai pale a chung di hau chuan volunteer ten lisai id le thil dang an charna hmuna chuan engi mutal mu be sein an vasung le a kongdung te chu an zong phei zela ti chuan nu chuina tana thil changkai thei tur lisai thil chu an va mu chuak le ta hlol mai ni a driving license le anin cha bi ama kol ngei chu an mule ta ni alan dan chuan helai ko nga hian lisa chu ruk pau nge ani mela ti chuan lisai kut kor an charna mun chu police ten an hung to lem lo wangin lisai pa chiam pakhat chuan chekin chu lu chwa ve shim shim tha a chia ta wangin zanthim to chuan a lut ta a torchlight kengin a luta uluk ta ka enin thil engemaw mu be sein a zong ani ti chuan a si de chuan thil tle hi a chhun fu ta a an en nai chuan me chebeng be lo ni a pia loka peng be khing le lam alo om boka police te a shatir ngala police ten en beng be chu lesai chung te an han en tira lesai ta ngei ani ti nem nge ni police chuan check-in chu uluk soka en fia tha an ti le ta a forensic lam le ui sathiam te nei lam chuan thok chhuakin check-in chu an lu chhuwa ta a check-in a chuan mishing taksa changa chuak ngei ani ti hriat bulhlon chara an ren dan chuan lesai taksa changa chuak ani an jinga an thil mu chhuwa chu dna te satan thon ngala ni ya police te mai pa ka tlom ngaya chuak inga maza chuan cafe chenga mel ni bel chu an tap le ta a mel ni bel chunga chuan farmlian ve tak hi aum boka chu farma chuan hnathawk po an tamang reng viau bok farma chuan search team khate chu an vatlenga tho zofia an tuma ma se an ma ni lo chhon to mi pa pahnih te chuan police ten a main an rod endik vek to tin an lo lom lo hle maya chung mi pa pahnih te chuan Swedish chung an hmang lova English vekin an chung ani search team leader te chuan an thu soi chu an oi lo hle ya a chan chu team tangin song to se chu an che ve ngei do na search team te le volunteer te chuan farm le avel te chu an dapa volunteer te chuan an hosan fel vek to hnuah po police te chuan na chu an la thok ngat ngata atopa farm hnung lama chuan bolhlo pai vum thur hi an va huta a chung bolhlo chu an han haider chuan meche scooter jacket le helmet headphone te chu an hu chuak ta ni police te chuan a hno luka chuan lesai thom hno le a bungrua ve kani ti an fin fia ngal boka forensic lam chuan farm le avel te chu an en fia chhun zoma nu chui tu te chuan search team te lo chhon tu mi pa pahnih te chu an jing hlel taria wa ahma a meche pakhat in soi tura chhuakin ama lo betu ne lom lo tak mai English vela chung ati te kha anni anjing boka chu mai baka chuan nu chui tir khan in tina kalin chanchin an ngai ven chumin in pakhata unaw mi pa pahnih baka meche pakhat tu emazok sok nu puini om tak mai chena in chu an che chuak le no boka Luthiana changa ron pe man ne nge nge ya anni pathum cha chu cafe na ya in an lu chwa zenga Swedish chung thiam lo English a biak nga yan ni boka chu mai pa ka chuan chu mi tu unaw chu lisai thona cafe ep cha chekina chuan an thok boka farma po an thok bokani hei mai ba ka hian lisai bungrua an charna kong chuan
heng unau te chena in hi apo ngal buka police te chuan an mirin thlel pahnih le an chen pui hmeichhia chu stationa thozo fia turatan an hruaya forensic le volunteer depot chuan farm le a che vel ti chu uluk le swalin an lo dap ve boka farma chuan trailer hlui zet to mai nim sang takina abum noi to chu enchen an chak tariawa chu trailer chu kumtam tak man to lo ani ti sha takin atui ekna sa to hleya nima sela maktak main nim tau sang tak tak singa chuan tun naya mishing che da nu mani om tak belte po alo umboka trailer kong kalu dona nim te po apel vel boka forensic lam te chuan trailer chu an hong ta a an hon rual chuan thlirin chelutuk mai chu an shetani trailer chunga chuan tomhnu da na locker alo nuala locker hau chu alo in kal thaviau hlom bokani ma se pakhatero chu a in kal velawa ngai chelo tak chuan locker chu an han hung zela atopa locker tala a in kal velo an hon chuan lisai rong chu an mutani locker chu alian lo hleya lisa chu lengle lenglawa an no lo hnuah a hlia khonan thomhnu dangin an no zui bokani a chuka chuan hrui zen aloin vet nuai maya a hmai le alua te chuan te pung nuai alo om boka a ki kor chu po thak vekania a kor chu po chho sak vekani ti hriat ngalani bok medical expert te chuan lisa chu re hlum nge ni nan chia a ma se alanda nang lo takin hurswal na lama khoi chhia te ro niin an chelem lo lisai thomhnu le chu laboratory ya thonania ruang char thu rampuma adar ngal chwaya mi puite chuan rapthla an ti hleya Sweden ramphei chuan hetiang case rapthla hi an lo lakmel shiat ngai manglo chu lo niin unau pahnih te baka an chen pui hmeichhia chu police custody ya lak ngalan nia thu zofia an hanchena an puna le rin hlalna songsonga an phafai veka poi soilo an ni thu bak an ka changin shia tur omlo lisai bahun omvela te chuan ina kanom vekalom an ti ve thlata an soidan chuan a upazok narjis chu kuma amuwa anupuin an eile intur abwa sai bok niin an soya ano pangchok chu computer khoyin ina om thu an soibok narjis chuan sandariat vela chuakin gas station a akal tho soya pizza le secret avalei bok ni na soya an pathum chuan an tho soi chu ain ang veka hanti vak ngai na po a lawani ber forensic lam te chuan an thei top an lo chwa ve chara an thil mu chwa to zong te mang chuan chekin le farm lam chu an lezer changa an enfia uluk ngar buka atopa chuan an thorim na arun lang chuak ve ta a chekina chuan lisai thona cafe thlirin chana mai office angam han pindan tereu te chu mu chwania churuma chuan mipa in ati chakna a shi khlak na changa ataksa changa twiril chuak enge maza an mu chuaka bangale tukvera te chuan an muta chewani alanda ni ta chu helai tukvera chang hian lisai te thona cafe chu thlirin tu emu chu an shi thlachin ti na ni mel until mu chwa chu DNA test atan lepa thonania DNA test result alo chuak thwaya mi pachi an mu chu kumsom thum panga upa narajisa anjin hel nge mai DNA nen chuan alowin mil thlapani bong hute da kholna mona shrizen le lisai ngonga shrizen te po chu a size ain mil chia boka chekina paipa de chuan thisen nu ma an mu chwa bel boka pipe noya shrizen bung noyom chu DNA test an nei le a chuta chuan lisa le narajis te DNA chu shrizen a chuan an mule ta boka shrizen omna ruma chuan lisai samzai te po mu chwa ani zela farm bul hlo zinga an char lisai jacket a chuan narajis DNA an mu chwa bel bokani nu chui tu le chuan thil thlen dan chu heti hian an ngai ruat ta a lisai hnathawk bang garage scooter alak chwa don lai vel chuan narajis chuan arun nang chinganga ahma a mi che pakhat abia kang tho khan akal du na hmun a zot der velanga akar chunga Google Map manga akal du na hmun ko mu turin ange na nga lisa e mi fel tangang chuan
ole tiin akara chuan alut ve mayanga ti chuan Lisa chu chekina a phur ta dayanga chuta chuan Lisa chu bong hnote da kholna ruma chuan hnuk lutin paipa chuan a phuar betanga ti chuan a chakna chu a hritla ni anjingani Lisa chu reklum zuin kara chuan a phur lenga konga Lisa pungru chen kha chu a the chhuakanga ti chuan farma trailer hlui to taka chuan rang chu awa thukru ta ni anjingani fin fiana tamtok fiangma se narajis chuan Lisa chu a khoi haulo thule an puna zongzong chu omzanei lawani tien anaule anupui ngat phei chu chwa zalen thuai turin atia police te fin fiana zongzong chuan narajis chu kokma se Lisa chu a that ngei ti mita putuemo fin fiana chatak aum si lawa until mu chwain ama chu a kok ber ti ringot ang alani ve wangin chwa anri ta a chwa ani rwalin an mani khwa Ludhiana chuan an hodai mai ni thushe tudang arun umle hlau maya Narjis chuan ina pawikhawihna thlen lai vel khan ka omtima se min akar chu Lisai bawzan le a baw hun vel oma cafe le chekinin kara a veiton sek an lo mutlat maya police te chuan Ludhiana a unau pale anupui beturin an kaljil zui ngala anupui chuan ala phat sak char chara ma se a unau pairo chuan fin fiana an nei zongzong a sha chuan a u chu kha zana khan ina om ring lo thu chu a se chuak ta ni a u narajis chu zandar sarile a chan ve vela ina aron ho chau thu soya aron ho chuan a thom hno te po a ber hnuah phel sok sokin washing machine a chuan a thelut ngal ni na soya narajis chuan anau chu lo min sa dia min pem lut chau te kan ni sia kan thil ti swal me lawa min mo pu arem chang do ne mai ina kom tin isoidonia tin anau chu alo shit lok sa dia maloni Lisai vuina hun chu abawrala changa thakhat hnuah chau nei ani theida shama a vuina huna chuan mipui tam tak an pum khoma trail chu thali hnuah nei ani tapoka trail chu thakhat te meu nei ani hnuah a topa Lisa home si thatu chu narajis nge ani tien kor chuan fin fiana tam takle mita mutu te thoshe tu te thu an ngai thak hnuah chuan nem nge ani ta a ti chuan kor chuan narajis chu dam chung lungin tang tura ti baka ven himna khau tak noi om reng turin adi zui boka aloyar chuan achung thu chu ngai tua thatle angin saka mase kor chuan a hno sakfai vekani kumsang hi som pasaria khan ama narajis ngein andram Ludhiana prisoner chuan transfer adil ve boka kor chuan a pum saka Ludhiana jela chuan dania adu thusa mangein andram korta appeal thelutin atan hun chung ti kyam sak angena kor chuan pum sakin dam chung lungin tang turati ni kha kumsom panga chau tang turati ani ta zoka mase kor chuan kar khat hnuah luk chuan angai tua chaleya kumsom panga changin dam chung lungin tang turin ati sakle ta ni kumnga hnuah kumsang ni somni pahnia chuan a jail ta na changa transfer tura shwaya ni lain atan pui pakhat chuan bei thutin liamna takatwara damdoin panpui ani lain a hliam tur lavin a bawla zui ta ni